awm lo lutuk a ka phuah chawp a ni ka tih kha. A awm lo reng reng a ka phuah chawp a nia. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan Peace Bonus tia mnf Party President Pu Zoramthanga'n Zoram mipuite min hrilh thin a kha. Kan thiam ang tawkin rawn react ve kan tum dawn a. Eng pawh ni se, a hmasain Peace Bonus awmzia hi enge niang aw tih hi zawhna a lo awm ta a. Peace chu JF Dictionary ah chuan Peace tih hi remna, muanna, thlamuanna tiin a letling a. Tichuan bonus ve thunga hi chu pawisa pung baka lukhawng dang awm tiin a let a. Entir nan mi hnathawk turin kan ruai a, tichuan a hlawh tur kan pek baka lawmman dang kan pek belh ang chia kha bonus chu a lo ni ta a ni. Tichuan peace bonus chu lo khai khawm dawn ta ila, ah engtin nge aw niang, ah hlim tak leh thlamuang taka a thlawhna pawisa dawnna central atanga a hranpa hlaka state budget min pek baka lawmman emaw duhsakna pawisa dawnna tih lam hawi a lo ni ta a ni. Tichuan hetiang hian a khaikhawm thei ta a, peace bonus tia an vuah chhan nia lang ta bera chu kum 20 chhung ram buai avang leh remna kan nei tak avanga hamthatna a ni deuh ber a, chutia nih chuan remna avanga hamthatna tiin kan letling dawn a ni. Tichuan kan lo let sual a nih chuan comment section lamah min lo correct dawn a nia. Kum 2018 mnf an sorkar hma khan Peace Bonus kha mnf President khan a aupui nasa hle mai a. Kum 20 chhung ram kan buai avanga Mizo mipuite rethei tak leh buai taka kan awmna ata kha hamthatna kan dawn theihna turin tiin Peace Bonus kha an aupui nasa hle mai a. Mipuite pawhin kan awiin kan thle dual dual a, amaherawh chu kha Peace Bonus kha Peace Bonus a lo ni leh si lo a tih ang deuh a ni a. A lem mai mai, phuahchawp mai mai kha a lo ni a, phuahchawp mai mai a nih zia chu ka tih hun laia Chief Minister Pu Zoramthanga khan chiang takin Assembly House-ah a sawi a nih kha. Eng pawh ni se a video hi in en leh lawk teh ang. A kan tuna kan CM hian CM Finance Minister a nih hmasakin chutiang khatiang chuan a ni a tih han insawisel deuhna te han infakna te pawh a awm a, sawiselna tur pawh kan tam ang a, fakna tur te pawh kan awm ang a, ih thil thenkhat han sawi mai mai ka duh chu khang kan fees bonus te kha kan hre chiang tlang theuh a, a hming kha India sorkar ina an sak pawh ni lo, khatah khan pawisa an dah lo reng reng a, ka sak chawp a nia. Fees bonus min pe rawh u ka zuk tia, eng atangin nge kan pek ang che u an tia an lo ngaihtuah ta. Finance Joint Secretary pakhat a hming chu sawi lo mai la chu phei chuan hetiang awm ngai lo. Ka awm chhung chu i hmu lo vang a ti tawp mai a, kan hmang ang em em mai a. A tawpah United Nations lamah na tha deuh mai a hmu a, a kal ta a. A ni lah lawm bawk, keini lah lawm bawk. Tichuan, kha kan fees bonus kha 170 vaibel che 170 kha tih lai chuan a tam a ni vaibel che 170 chu kan dil a. Kan sawikhawmna pawh za kan hmuh chuan kan lawm ngawt ang kan tia dik tak chuan 1968 sorkar kan an Kal tir kha a kan mang ang a ni. Dik takin an ka tawngkam chhe pawh a tam takin an sawi ta. A ngawi teu kan Head of Account kha Fees Bonus kha a nih loh miau avangin a bawm kan dohna hming chu Fees Bonus a ni. Min pekna Head of Account te chu hetah Non-Lapsable Pool of Central Resources te kha anga remchang ang a mi kha kan Fees Bonus ah 170 kan dil. 100 min pek chuan kan lawm khawp ang kan tih kha. I zah tak chungin tunah khan a rawn sawi kha chiang tain ka hria, hei Zoram mipuiin hre tlang theuh ila tha ka ti a, NLCP a hnuai a hmu a ni tih kha a rawn sawi chiang a, a dik ka kha kha. Khatah khan a hmu tlem pawl kan ni a ka tih laia a tawngkam phei chu ip deuh pui rawn ah hi te em a ni. I lo kal leh hun chuan a ai lian deuh rawn ang che min ti tih te pawh kha kan hria a. Khatah khan a dawng tlem pawl kan ni a, NLCPR atang khan. Fees bonus kha chu a hran pa kha a awm chuang lo va ni. Tih hi chu tuna thusawi atang khan a chiangin ka hria. A awm lo lutuk a ka phuah chawp a ni ka tih kha. A awm lo reng reng a ka phuah chawp a nia, a bawm ka zuk ta a ni. Chutah chuan min lo chhun khah sak a ni. Chuvangin 170 kan dil kan za kan hmuh chuan kan bang kan ti a, 83 deuh thaw 82 leh tih kha kan hmu ta a, kan lawm tak tak a. Kha khan kan automobile airlock min nam nun sak a ni kan ti a kha a tak takin a dik a ni. Kha a faia kha 180 leh tia kha crore hmu lovila chuan a har ngawt ang. Engpawh se ka lai kha kan sawi fiah mai nia. Awle, tikhan a chiang viau in ka hria. September ni thum 2020 Assembly House ah khan Pu Lalduhawma khan Pu Zorama sawi kha rawn react in khatah khan a dawng tlem pawl kan ni a, NLCPR atang khan Peace Bonus kha chu a hran pa kha chu a awm chuang lo a ni tih hi chu tuna a thusawi atang khan a chiang in ka hria, a ti a. Pu Zoramthanga'n a awm lo lutuk a ka phuah chawp a ni. A awm lo reng reng a, ka phuah chawp a nia, a rawn ti ta chiah a ni. Chu chu Speaker Pu Lalrinliana pawh a nui a lo za a nih kha. Khami hnua thil thleng kha kan hre theuh awm e. Pu Zorama dawt sawi leh phuah chawp mai mai Assembly House-ah hial Pu Duhawman a puan tir tak avangin mnf mla mi thianghlim nia insawi mi 12 ten Pu Duhawma chu mla atang dawtin an hek thla ta a. Serchhip bial mipui court-ah inkhingin by-election neih a ni ta a. Amaherawh chu pahnihna leh pathumna vote belh khawm pawhin a phak loh khawp asangin Pu Duhawman hnehna a chang ta a nih kha. A dinhmun ngai luah leh turin Pathianin a ruat a, a chawimawi leh ta a ni. Aw le eng pawh ni se hei hi inngaithla chhunzawm leh teh ang. Ne, nichhinah khan kan Home Minister rawn sawi zawk fees bonus kan han hmuh dan te kha state dang khan an hmuh kha ka hre chiah lo. Tin, bamboo flowering ti velah mau an aw. Cabinet Minister zawm tak pahnih ngawtin fees bonus chungchang an sawi a, House hian thudik a hriat a ngai ka ti. Fees bonus hi cheng khat mah min pe lo. Amaherawhchu NLCPR ah khan 180 kan dawng ve a, a dawng tlem pawl kan ni leh nghal. Chu chu hetah fees bonus tiin an vuah chawpan ko mai mai ni. Central atangin fees bonus cheng khat mah kan dawng lo. Zawhna ka zawhah pawh kan dawng lo tih zawhna chhanna ka dawng. Hei chu sawi sawi tawh lo ang u. Thudik hi sawi ang u. Awle, kha kha fees bonus kal dan chu a ni ta a. Fees bonus hi a awm tak tak lo a, ka phuah chawp mai mai a ni tia Chief Minister ina a sawi hnuah pawh ka tiang khan Doctor Thangtea kha tih hun laia Health Minister khan fees bonus kha a la rawn sawi mawi ta ṭal a nih kha. Chu chu khatih hun laia Opposition Leader Pu Duhawman Fees bonus atang hian Mizoramin Central atangin cheng khat mah kan dawng lo. NLCPR atangin Vaibel chiza 80 kan dawng a, chu pawh chu a dawng tlem pawl kan ni tiin mipui hmaah hian dawt sawi lovin thu dik hi i sawi ang u tiin huaisen takin a rawn sawi a nih kha. Tawi te ka sawi duh pakhata chu engatinge fees bonus tia mnf khan an vuah chhan? Sap tawng hre siin Peace Bonus tiin mipui thlem nan, mipui min hip nan an vuah ta mai mai tihna a ni em le? Peace Bonus tih awmzia chu nichinah khan kan rawn sawi lang zauh tawh a, dik em em? A dik ngei turah pawh ka ngai a. Amaherawh chu Peace Bonus-a kha Mizoram rorelna sang berah ka phuah chawp a ni tiin a phuahtupa ber khan a rawn sawi leh lawih bawk si a. Chulai taka chu a ni. Vawiinni thlenga mipuite zawhna lian tak laia chu. Kan ram hruaitute hian sap tawng hi an thiam leh lutuk a, rem tak tak, awm tak tak, nawm hmel deuh si, mawi lutuka mipui hruai kawina hmanrua atana sap tawng an hmanna hi mipui lam hian hrethiam chuang si lovin a mawi kan tih avang hian sorkar kal ta te kha kan lo zui ta mai mai nge ni dawn? SEDP han tih te hi a inhmeh viau mai a, an phuah rem thiam hle bawk. Mahse, Peace Bonus iangin a tak ram a thleng chuang si lo a, hming mawi satliah pangpar lem a tak ni si lo ang mai a lo ni e. Awle, ni chin ami kha kan chhiar zawm leh ang e. Tichuan hun a lo kal zel a, Serchhip by-election-ah hneh taka a tlin aia nasain Pathianin a chawimawi ta zel mai a, Mizoram Eirukna leh suahsualna rama chang mek siam tha turin Pathianin Pu Duhawma chu a lo ruat ta a ni. Tun dinhmunah pawh hian opposition te chuan theihtawp chhuahin an bei mek a, mahse chak tak leh huai takin Pu Duhawma kaihhruai zpm mipui sorkar chu a kal mek a, ram tha leh zual zawk min thlenpui an tum mek a ni. Zofaten i thlawp tlat ila, chu ram tha leh zual zawk chu i beisei tlat ang u, tiin mawi takin a rawn ziak a ni. A ziaktupa hi a thiam khawp mai a, hming hriat a chak awm hle mai. Eng pawh ni se, thu bengvar thlak tak tak min rawn chawp chhuah sak avangin lawmthu ka sawi a ni. Thenkhat chuan hun kal tawh ami thil tih lan vak vak hi a tha lo, a rem lo, a tul lo te pawh an lo ti ni mai thei a. Amaherawh chu social media hian en ula, opposition tena ruling an beihna hi tun leh tun ang hi a ni ve lo a. Social media hian hun kal tawh ami video clip tawi te te la chhuakin nasa takin chhun leh zan zawm patin darkar khat pawh chawl lovin an bei mek a nih hi. Hei hi a hre chiang duh chuan social media en ula, Facebook ah group tam tak te hi join ula han en mah teh u. Hun kal tawh hmang hlirin opposition te hian a nihna takah chuan an bei mek a ni tih kha kan rawn tarlang ve duh hrim hrim bawk a ni. Aw le khati zawng kha tun tuma video kan tihchhuah theih chu lo ni leh ta a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin in khawngaihna ka rawn ngen e. Like, comment leh share te Tin min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.